khaile tuna hian detective thu har tak tak eng tiang ang taka ishiat na kha thange ni ti test na hun kan nei dona tuna hian detective tak tak ang main case hote te solve tur kan nei dona thu ti dik tur kan ron ti lan nuwa second som panga chungin ngai to na hun nin nei dona hun tam zo kin ma mo dona ni chuan he video hi pause zek me don nia le tuna tranango detective thiam tak Steven chuan tang tlan chia azon nangaya Steven chuan chu miswal chu he in pathum zinga khoi mobera hian abiru ti ashia abiru na lai ber sha chiang chi si lawa miswal pa chu ati hlau thonga nga ti tlan chia ang ti kha hlau box sia ma saberin in chung lama tangin drone mangin thla ala khala ka en chiang chi chu miswal om na lai chu sha thei nga la khoya nge miswal pa chu oma engtin nge detective khan miswal pa omna ria thei second som panga chung han ngei tu te le a chan na chu hei hi ani miswal pa kha in ena a omani in bula kar te kha han en wang la khang jinga kar pakhat chau kha kong lampang hoi zonga pa kania miswal pa in arang the ang bera arel ruk theina na apa kani tu khachu detective pakhathi anupui ne nanin nial buaya chumi nuwa chuan a cell phone le a chabi keng lovin a chuak ta a taya han ho chu a thian pa anupui hliam tur le mi pakhat tha hi an lo oma anupui chuan hetiang hian han hrila sitting room ka thut lain doorbell ron ritlang tlanga chuan ka pasale moti in ka va honga miswal pa chuan min nam kat dora chem chuan ka vik tame ni atia detective chuan police pa bula chuan anupuin tha atuma wangin anupui chu man tir ta a engtiangin nge detective khan anupui na that don ani ti a hria thei ani na taka chuan pisti vene khan apasal kha tha alo tum rengani a chan chu kongka avahon khan chemte yakenga chemte yaken chan kha apasalemo ati wangani Mary le bena ta chu an thian pali te ne nan cheng hawa ni kha chu bena lo ho chuan Mary chu sofa chunga thi in ron muwa police ko ngal wata detective chu lo thlenga detective chuan Mary chu hun la rei vak lo khan tha ani ti a hre chuaka chuan a thian pali ta chu thu azot fi ngal wata mia chu chauka oma dakar ni hmalam pangkhan kalo hoa chauka kalut tlang ngal me ni atia john chuan huana le khabu ka chiara chulai atang chuan voina ka kalson lo shrim ati boka Jennifer chuan ke chu swimming pool a ka chenga dakar thum zet swimming pool a son ka chenga ni atia Jane chuan ruma lem maziak boka detective chuan rin lo tak mei nan kut pha a en sak thewa ti chuan dot soi tu chu a hre chuak nga la chu ngei chu tual that tu chu ani engtin nge Steven a chuan miswal chu a hailana tu ber chu nge miswal chu ni ta ang hei hi a chan na chu ani chiang takin Jennifer ku thi an ula Jennifer khan dakar thum zet tui lo cheng tak tak chu ni se tui na chi awangin Jennifer ku thi a chuar nge yang
millionaire pakhat chu achaldar taka ama in ngeya ka hlumania detective Steven chuan afate pathum Jack John le James ta chu thu azot fia ina an lo om ve awangin Jack chuan keile John le kapa ta chu reception a kan oma ti chuan kan hoa sitting room a kan thua chuan kapa lut masabera chuan John ana zuya kein ka zui vele a atia apa stepa cholai tak chuan James aron luta aron kap tameni atia Jeka thu soi chu John a chuan adik thu aron soi boka James ve thung chuan ka thian te ka tlo a chuan ka han ho chu ka pa chu lo thi fel der to ni ati ve thunga detective chuan thil om zia hre thiam ngal veka tu chunge tual thatu chunita a engtiangin nge Steven a khan kha case kha achin fel thei achan na enango John ale Jeka khan dot an soi ani an soi ang tak tak khan James an that ni se chu silai mu khan atukhuma afunge yang apa kha step alon cholai me kani awangin ma se chu tiang ni lawin ka na hnu ma kha achaldar taka mu ania chu wang chuan dot an soi ani Mr. le Mrs. Clyde ta chu zinvei vakin tlanga an lona ni hni hnuwa chuan Mr. Clyde ta chau chu alo hoa police ne na akala police ne na chuan anupui chu tlanga tanga tlahlum angin a report a atuka chuan detective Steven a chuan Mr. Clyde chu vatlo a apaman ngala anupui thana thu buaya or tir ngal boka Mr. Clyde chu en puanga ti chuan detective Steven a hne na chuan engtinge tual thatu ani ti a hriat chhuwa azot ngal boka detective Steven a chuan travel agent avakola thu awazot fia eng thunge travel agent chuan detective chuan lo hrilang le travel agent in an lo chan na chu hei hi ani Mr. Clyde Khan thawna ticket pahni aleya ma se an hole na lam tur ticket pakhat chia alo lei sa diamani papakhat hian ina a ho chu anupui thia income hlimna lai hmuna alo mut reng thu police ne na asila dokana asilai da that chu anupui chuan alo hmuwa a in kap ta ni in soi boka police chuan do ta soi ani ti a hre chuak ngala eng tiangin nge hriat chhuat thei police pa chuan khapa khan silai kom ruak akong shen ne na in thunzom tlat chu alo murenga a silai kha dokan chunga da lovin apai nge yani ti a hriat chhuat thei pha ani doctor le detective waiting room a an ti mek lai chuan mi pakhat thlabar takin aron tlan luta aron au chiama tuemani ka nupuya kap tin aron awa detective in thua han zot fi a chupa Mr. Clark a chuan na ka tholai kan ampui nui miron phone a kan upui chunga thil thalo taka thlen thu miron hrila ICU wa om thu miron hril boka ti chuan ka phone ka da a helam pang he karon kalta ani atia thua soi zo vela chuan detective chuan Mr. Clark chu man ngala tual tha tum na thu buai or tir ngala
chu thil chu engwanga ti nge niang le detective khan miril ru hra thei bok si lo Mr. Clark Khan anu pui kha ka ani thu eng ma hriat na tur nei lo an om pui nu khan ron phone khan thil thalo tak a thleng ron tiringota abak eng ma aron soi lo silai po ron soi tel lo hrim ani George Smith chu Sunday tlaya tha ania aina chuan mi pangadang a chen puya anupui a personal cook a chia lo an ompui nu le huan en kol tu te anni detective ne na chuan chumi tlaya an thilti theu chuan hrila anupui chuan mei chem na bula le khabua chiar thu a hrila an cook chuan breakfast a siam thu a soi boka an chia lo pa chuan na thok te hne na thil ti dan tur a lo hril mek thu a soi boka an ompui nu chuan thleng vel a sil faya an huan en kol tu pa chuan greenhouse a thlai tui a lo pe mek boka an soi zo vek nu chuan detective chuan tual that tu chu aman ngal nal mea tunge tual that tu chu nia engtin nge Steven a chuan tual that tu chu a hriat thei tual that tu chu an cook khani an cook khan breakfast siam angin in soya ma se kha thina kha tlai lam panga thlengani tlemin han ngei tua chiang ve deuh hlek sela thatur ania tu man tlai lam panga breakfast an siam ngai lo